mani chen na lampana hotel lo hun ta sia kan thian nu te pahni po chuan zan in an hun man dana engkim maya chuan an lung chu oi thokhat du na ni mel hle ader telmi alo hlimnui sang chuan kanin thla liam ve ta hloma way of life bungriat na ziak tu lal hruai tluanga the lover's letter kum lo thar chuan kum khatin ko padon ti mai lo chu thil dang le thil thar ron her chu pui nei po ka shelem lo kum liam ta ka hun man dan te ka han chui kir chuan a tha thokhat viau mai hian ka ria mitam tak chuan kum thar thu tiam te nein an tiam angei chuan ti an tuma then khatin an thei lain atam zo ke ro chuan an thei lo tlang pui ke ro enge hanin tiam tur ka hriat mai lo wang chuan kum thar thu tiam po chu ka nei ve talem lo kum lo thar hian eng thil nge kan nun aron thlen don ti hi tu te poina kan zo na ni nge yang hlim na nge tra na be sei na nge nia be don na jok nun na nge thi na eng thil po lo thleng se alo thlen huna chu thil chu lo ma chon thei turama nilam lo in rin lok sa hi mi pa ngai tan chuan kan ti nge nge tur ani a eng thil mai po ni se lo ar khothim dai zong in chirnan khuwa sei mai mai kum thar Sunday in khom ma sabera chuan ke ni chung ko po chu kan in khom hova kanu le pa in kara chuan ka thuve kuk mai Sunday school mingzi ania wang ro chuan ke chu ka thian teom na pola chuan ka ming chu ka ziak vele mai boka kan tam thokhat boka in khom chung po chu rei tha trek trek secretary chuan report poimo zual te chu ran puang ngal zung zunga Sunday school zirlai pola mingzi klut ve si ma se in khom chuang si lo chu somli paruk kan han nei ngal pang tum lo lutukin biak in chunga kan nui thum huk pha mizo te hi mingzi ngai poimo tak nam chu kan ni ve chiang alom voi khat po Sunday school in khom chun zom lo tur poin ming chun zia tir ve zia tho an ma ni nge yan in khom lo ni poin an thian ten cha tal ma se le thil thalo ni phei chu ka ti bik lo an ngai thatna tur ani photte chuan an lo ziak ve zel mai niang chu ho bo ruak po chu liam ve zel boka mitin mai po chuan nun phung pa ngai zo chho tan le in keima ni tok thewa kan boi le so to bok veng then khat la kham lo fal deuh ti hriat taka khuang la ri te upabial angala leng khom tlut pol te ko shan lian vak lo ruai han non te cho mang nuam rei de on ni mai sarkar pi sa le zirna in te po khon na ni le tran to a keini po result chuak trep to bok April tha vela nula then khat ho zo lo deuh chuan dula aron lang tran le nge yang le vo in chui boi lo chuan kan vakal to don em ni numoi bulaka han ti chuan a hriat thiam mai lo mel hle ma se rero ani bik lo hre chuak deuh thutin ani don takmo kanin siam ange o ti pa inom na pindan lama pan ngal lo nga mai pa in chau kalama ke chu kalo oma engamo kalo ei mai kanu lo kalin miron bia a inu moi chui kalpui theidon mo chinchang engma thre si lova I boi pui do nga yang I silfia pa zel bok don ni o ti nan kalu bungut nguta nu moi po chu man ta niang kan kal chuak nga la bank kan thleng office chung kan lu chuan manager office om na lam chu kan pan nga la kan han kik deuh dat nuwa chuan lut tur chuan min lo ti in kan lut ve ngal manager chu pa upalam lek fin mel zat mai le mui mul buk chup mai hiania tu te nge kan ni kan han soi chuan min en wang in thutur chuan min hui ta zawa a mui mul buk lu tuk hian met fai that sela chuan khai ni bom mi nen khan ani nang ngotang kring abul loko om steel almera chu hongin file cover pakhat lui mel zat mai churan la chuaka min han pek rual chuan a chunga mi chu kei po chuan kan phor ve ngal mai boka chabi pakhat bank passbook le lekha thon hialo ni lekha thon chu nu moi chuan la in a chiar zui ngala alan dan maya chuan a thui mel em mai le ngal a chiar chung chu manager nen chuan kan lo ngak rana a chan ka hriat si lo in a bianga chuan mit tuiron luang tangi nge ya ai ni deuh fai
ka chir chun zom zel thei to ri lo ti pa chuan a thil ken lai chumin ron pe a keila pek chuan mi mal thil ani le ni lo po ngai chang ma salo chuan ka lo chiar ve ngal mai bok alo in ziak thui em tak bok ani hi hetiang hian alo in ziaka kanu pui du tak ama sain hele khai chiar mek hi ma lo lang chuakin engtika ma I chiar ngai lo se ti hi ka du thu sam berani lo thei lo na wa ngai lo chiar ta ni ro chuan kei pasal hi he khovel minung rama hian ka om ve to don si lo ila hria em ipuan thui zirna dora ka lo kal lai te kha kei min hriat ma sak ber na ni khatiro khang lai khan kei chuan thakhat chuang te meu mai ka lo hreto thin che sin ka mu tir phata tang che khan ka thin lung ka engkim mai hi ta vek an ni ngalani email mu chak reng reng in hun ka mang thina chuan lam ho te te siamin izirna dor bula khan karon kal sek thina ni kha ni tin mai khan voi khat tal email mulawin ka om thei si lo ani ma se nang ang nula mail tha le dom chuan bial pangeti nei karing tlat si nen chuwang chuan chak le thin ma ila kalo po ngam ngai lo che ni ma se ni tin mai khan ka ngai che chu zualin mu hlan che ka ngak lelin ka chak thin em ema thutluk na har sa tak ka siam pha ta nge ani tu po chuni in bial panei lai po lo ni ro se ka mangai ber mai thin lung nei tuma be hi ka chanwo ni ti in zak tak chungin ka huai sen na zong zong ba ka thian pa huai sen na tlem puk bel chungin karon pan taroi che ni kha bial pa ka nei lo kala nei ngai lo reng reng iti nia ka thin lung hlim zia kha o nang la chuan ila muthiam der si lo nang nei che hi nang le ke min siam tu pathian hne na ka dil na sat ber po ni reng bok I chan chin min hril lai te khaila hria em I har sat na ton zo zai te hun khir tak tak I man thin te le re thei reng reng ai lo seilan chu dan min hril lai te kha I chan chin engkim ka hria ta ka kha chuan ke hian ka kalsan mai chei ring dewani khatiro ma se ani lo ani mol lo tu po ni in khoi mun atanga lo kal po ni la ka mangai reng thawang che tin ka thin lunga dang lam pha ei lo he mi pathin lung hian sum le pai hau sak na hi amamo ber reng reng lo nang chau lo chu dam chunga rin om takanu pa ni tura pathian le ko hran ma kan thu tiam te khaila hria tiro keimin za pui wang ni hau lo kha ni zaklu tuka ngam le ngam lo ka nu pui ni tura in tiam na o kha zoi hle ma se ka benga chuan a moi na ring thatok hle ani engwang ring do kan thu tiam cham bik nge kani ti khai hra cha kani lom ni kan hrilang che o khang hun lai in nei na min lom pui tura mi pui lo kal zong zong te khan nang hi kanu pui ni zia hre chiang in thu ka tiam lai kha hravek se ka du'a lo she phalowan ompal mul kha ka hlo wangin ring lutukin in nei thu tiam kha ka chamani kha ibiang lo sen tran tran ka mu khan han piai mai che ka chak lutuk ma se chu em zong mai cham ma thil ti chi la awani su ha tak mai na ka tho nuwa ka lo hoa kanu pui du tak mai in hlim mel tak mai min lo chhon thin te ka mu iwa nuam thin em email ka mu khan ha le chau reng ka hreto ngai lo ka eng kiminia kanun na ka hlim na le ka khovel ni asin itel lo chuan ke chu bung ro hlui tangkai na nei ve to lo mai kani englai mai po khan ka ngai tu na le ril ru zong zong ilu arenga eng thil ma ina nek chuak zo ngai reng reng lo che ka mangai che ni ka mangai tak zet che soyawa han nuam tak em ka mangai har sat na le shom nai tor te kha ka shve ka sin kaum lai chuan ka chung te nan be tha in an duat chea kaum lo ve le ka farnu te le min hring tu nu ngei I chungan khosak dan te kha engkim ka hre ve ka sin engkim mai kha ka hria in ka hai bik reng reng lo zana te khan min hril ka ring thina ma se chu tiang ni loin nangma hreuma siam tu che khai tran tlatin I soi chedu ngai lo te ka wa chuang thin che em iril ru that na khan min hne zual ngoi ngoi mai thina ni kha ka phu lo che sin iril ru tha le thiang hlim lu tuk mai kha he khovel thil dang engma hian atluk mol lo ani ka mangai mi hring ma hun hi tun kan hra si lo atiro van doi thak tak mai ke hian ka kalsan che ni chuan
ilaka kanu le ka farnu te chet du dan tur kha engkim ka mu thiam veka karil ru wa han na thin tak em ka mangai em in ka tel lo wa hre omilo ma chon bik tur chu ke hian ka phal thei mol lo ani chuwang chuani tan hetiang hian thil ka ti ta ni hi passbook hi ka minga omani ya fix ani he account a hian cheng nuai khat ka da lu ta chu kum som pang nuwa apung nen chuan khoi chet thei alo ni to ang sum eng zat po chu lo omni se kan pui du tak avai mai chuan nangma ta vekani ipasal mangai em in mangai taka ka pek chen ni tuirial lama kan huan ka minga omani ya chu po chui ta vekani to chabi hi chulai muna itan bik liu ka sak in hon na turani lekha poimo dangero ko kilina la hla nang che mualiamin he kho vela hian ve to lo maila nang ka mangai ber mai le chun hi hre takai ka phal ngai lawang nun hlim tak nein mangla ilokal ve hun tur chu thlirin van ko chua hlim takin kalo ngak ringang che ka mangai che engkim dang zong ai nang ma mangai tu che ipasal ka han chir zo meu chuan ke ngei po chu ka hnuka ulti ti deuh mai lo mole Asia puisa la chu vai mai chuan noi som pani vel lai mai lo ni to nge bok manager po chu in thlasungin mi mal thil chu lo hriat ve chu hre hlema se apasalina thu nu chi dan chu hriat ve tul ka tiawang chuan le kha chu ka chir tir ve ta thowa kapi engtin nge ti du dan ni le ingai dan te han soila manager chuan atia ngai dan po ka nei thiam lo he kanau nen hian soi fel jok mai tewa numoi chuan lo tia manager chuan miron en ngal pa chuan ole du dan deuh te nei em ti in miron zot ngala he nei tu ber hian bank account na nei lova akha san lak chu tan la chuan atam hret box si nen baka kan hre sa lo tlanga khes suan in tan po har sat na pha thei box si keima kauna lut vek se siam rem lampo ol zokang katia kadu dan min zot miawa hei hi kadu dan ani kan tla zeplok teng hei ni zana tang khan thritlang ophui hian min man ve peka narla a airlock na sakhop mai sia karon nor lui deuh trang ani ngai thla ka hreom biau mai thei kan nara ron pin deuh trop chang te khan lo thove huai zel ula in ngai thla chuak ve mayang manager chuan ani khop mai mase voi ka transfer ero a theilowa ngaila ninga chung velin kan transfer mai don nia atia nilowe tuna kanom lai nge hian ngai ani lekhai muang khan ti velwat lo chuan har satna kan to pha theya ani tu lo kuta lupal theina chan som tlat tuna angai ti chuan ka changa a han ngai to deuh vung nuwa chuan ka hre thiame rotna thatakani kan tingal don nia manager chuan ati ve mai bok manager hna chuan keima bank account number chu pe in kan omlai ngei chuan avai na rang thei ang beron transfer nga la trul le poimo dan hre thiam ta boka I hello chuan ati fel nga zunga ani tu ber numoi chuan omzia chu hre thiam lo hle thil kal dan vel le achan omang hrim te chu kati ang chu thaber tura angai mi chu baka man mo thila chuan ka soi anga kal chu thaber reng bokani ani po chuan hre thiam tak chuan alu alo bungau ngawa kan kal chan te kan ti fel vek nuwa chuan a office su kan chua san theita kan ho khonga chuan tu ma chu kan tong lo kan nu kala ul deuh nge moni soi tur la chu wang em mai le ngal bok nen in kan han lu chuan kanu chu lo oma numoi chungoi reng le kun chung chuan a pindan lam chu pan ngala kanu chuan a hriat thiam lo mel nge mai voinin kalna chuenge ana enge omzia ni ngai kalam hoyaron ti chuan keipo chuan engma soi talo chuan le khathon chu ka peve mai boka in thla ka du ti pa chuan ka room lam chu ka pansan ngal bok ka han ngai tu le thina numoi pasal chu fingina ti tha ka tilutuk anu puyalo mangai zia po ka hriat chian zul pha ani mangai nei chu lo ro pui ani
keite lul mangai pakhat po la nei velo hian ka hre thiam tlat tunge ni hrelovin a hmel mulo mai la ka ngai sang ngal khopani tuirial huana in po chu keima ngei mai zukala zuk en chu ka tum ta nge ani in hnuailam ka chuk chu ka nu chu ka mu mai lova numoi room lama chuan kalin muang chang in kongkhar in khar phui lo chu ka hong de a kanu le numoi chu in ku rialin lung chefe chuan lo trap dun ker chu lo ni mei chia takhi chu an trap tuilai ka ti top sakpal ka hlo wang chuan vapo talo chuan kalet san ta zoka zanria ka nei lai chuan kan ti ho mamma kapa po chuan numoi pasal chu pathatak thil thlir thui tak mi ani thu te chu sei veluam kanu po chuan alo tui ni vele zo bok thin numoi ro engma ala soi hlei theilo amu ta ala cheng ngani mel ni a om nu tu kalom a pasal khana mangai ti hria a hai bi reng lo ma se hetiang hian lo mangain atana thil ti zo zai te khamakatia mumanga takngial po ala mu ngai lo le alorin ngai lo thil tak kha ni miau siale atuk jing choi khama chuan Victor chuka han bia a ina om lo thu soin nun puinen chung ko thil ti turan neya bazar lama leitur neu tambok nen ama chuk chuan in lei seng don si lova a khongai chuan tlom ngai chua tak meu ina bazar pui hi lo ni ama Victor in soidan le min hril dan ani hi kavan oi te hrep lo tak te ka bengal zata kal ka du na le tum te chu ka hril ngal thuak bok ani ero hi zong ka tan chuan ever ready ani ringot phur em in min kal pui hnial lo thu soi ngal mol thung angai te bok chuan kanin phur le ang lopa om na mun om vel ka sa boka kan thleng thlar hran lo huana chuan in chu lo nge ye chhong khat ni ina lian lutuk lo bok ka chabi chuan ka han honga achung kan lut chu nuam hle mai engkim mai chu lo faina dik thlup mai bok banga chuan lian tak main anin nei thalak chu lo in tarwa a alang sarin mo nuam hlia in chung lama chuan chhoin room nuam tok tak pani lo omin bedroom hran lo le bok chutia kan fan kol vel pa chuan numoi chanchin chu te ka hril pa mola tlem ka bel zeu bok nen ani po mei chia ti taka anu ka ul ngal ringot emoni aru ka mit tu hru zau lai chu ka mu man tlat hetiang em mangai tu nei hi van nei ngot mai te chuan atia ni nu pain mangai na thuk zia langin ka hria tiang ti na chang hria te hi ngai sanom ka ti bok kalotia ka ngai dan dik tak po ani nang nila hetiang hian ni ti thei ringem te chuan ati le a te reng mai ka thei phot chuan hei ai tha hian ka ti nge yang ti chuan ka chang ve bok chumi ngei chumei chewan ni takani don chu nanga nei che ni chuan nui deuh pa chuan han tia ka soi zom talem lo in chung le huan vel kan fan chu nuwa chuan ti tur dang om to hek lo ho kan rut chun zom ngal chu ni mai te chu kan in lama choi tur chuan ka soma choi khama ka thla le mai tur thu ka hril bok karin dan sa ang chi chuan lo yes rang le ngang mai kanin lampan chuan kanin phur ho le vuka kan in kan thlenga kanin zuilut ve ngal zat in ru ho te po kanang don in ka hria ma se chuta kan thil va muero chu om zia kan hrethiam lok lo ani ina chuan nu upalam pakhat le nu valai de upani hian lo oma an hmelen chuan an thin rim hmel khop mai nu upa ber chu englai mai po puak thu thei reng mai trek muam sa tun hi ang ka ti dewa midang pani ero chu phung anang lekin ka hria ma se ataka phung hi kala mu bik mi lo an bul thu thlenga chuan kanu le numoi po an lo thu ve a numoi mela chuan engril ru nge put ka hramai theilo kanu mela ero chuan thin rim na engemaw tak chu ka muthung au pa ber trek muami ngei mai chuan nangma hiam ni min ron ti deuh thor enge keima chu ka han zo let chuan poisa zong transfer vek tu
tu tengen ni ka hrengal kalo hlau thon ruk ang chia ni keima ka ni tuna chuan ka kuta to karem ti na tel lo chuan cheng khat po khoi che the ni lo an pathum chuan min huat mel ngang mai an zak thei lo hi ka van ti tak em o phui nam kung hi mam tak mai hian han thelila chumi manga han hlap hrep mai te chu kana prum rum te te chueng lai khan nge ka hrelo kanu bula chuan lo thu der to mai bok avan cherang reu em bok ve mole note enge thilom zia hi ni ya ka fa thiam mai lo ve thiam lo tak tak ti hriat lu tuk mai min en pa chuan kanu chuan min zota trek mu mi telam hoi chuan kapi ka sei sul pal chuan min lo ngai dam ula nang ni hi numoi pasala nu le afar nu te in ni tiro kati chuan o ti nan an luan lo buliam liama setanan engtika emo chuan za na kona nuk lut hlom mol te se kathil ti dan le kati chan engkim mai chu ka soi ngala nimina le khathon ka chira tang khan in mu in lein hrengai lo mai la inril ruput mang tur le in thil ti du dan chu kaman thiam bek to hetiang ro thil lamani tak sia chuan lo thei lo in benga lo thleng don ti po ka sia in fa pa minga la omani mio wangin in lo hriat khuna chuan in ron chu pui ngal nge hi ka lo ring boka ka ring dik chian hi in ron chu pui ma nge lak son vat kha ka ti turani ka kuta da lu tur ka ti khan manager point hra thiam beka muang chang lo in kan son tak nga la ni kha ni khat point lo tlai pal ni la chuan anei tu tur dik tak kuta hian engtika ma athleng ngai don lo ti kha chiang em ani areng reng thua nang ni po hi mi sual tak chuin ni pasali na mangai anu pui chan pol le ata tur timol mol chung point in ron chu lui pui duwa mi hring point ni hrapin ka hrelo ka han tlak deuh du chule ka thu soi top lam phei chu soi tul lo hi kan ti le nu no ang reng khopa ma se ka soi zo vek to si ti ngai na va kom to lo mei che pathum chuan huat mel em hian min mel tui hloma an le lama mi mei che pathum dang ero chuan min chuan mel hle thung engpo chuni se ke ni farnu le anu tak ngial po hriat tir mi alwa tiang thili ti mai hi chu dik lowin ka hria phung ang deuh zok pakhat chuan ron tia anei tu tur dik tak ne na ka hlan chu dik lo na ka va si lo ve areng reng thua engatan nge poisa chuin du em a pasalin mu zo po ni leilo baka in mel han en reng reng po hian rein dam to don lo ti hriat ngoi boxi in va han du am hem hum tak em ti in kalo changa nu le pa te la nei ve a an fa pa ngoi thil chu voi khat po ron der ei lovin lo chingkul ngamania za nei mi na nge alron ti le hramani chu a chan le wang eng kimin hria voyeng zat fa ko nge hriat non in dua pi phung idik lo inu trapa hian nu pui nei ve o mangai tuina mangai em ta na nu chi ani athuro chia khan in telve om ka shelo in ming polang heklo za na nei lo min ti mo nang ni phiar ruk mang le ver therna khat om le moi po thlir hlei theilo wa du am na le masial na in mitati del sakin ni hi ithil soya wang khani zakmi zok na nge chhun pachanga po nu fa in thurolin midang thil ruk sak turin in thok chuak ngamania zak theilo hle ma la khongai takin kho eng tal dei chu mai za der ve shamte ka mei che hriat to arap thlak ber le za na chete ma nei mi lo khopa du amin ni chu baka nangni rul tha teu in pathum hian cho ruala englai poram hoi pani pai reng angin ni katia ka soi thave view chon ke in ria au pa ber trek mua mi churun trong trek ta chuai mai le min se hlum ngei tu mang mai chuan no pang zak theilo takini nang ma thu in sum heti za thilo khui chingam vel chunia min ron ti ta mai chan ena po ka en lo kanu thin chuan a tur talawaniang afa paduat em mai amit mua nge mai min han vin chunu mangai na tang chuan en liam mai thei chi thilani lawani ange chuak nga ro hein chungi voi khat po ron raple to ngai suang cheu ti pain kong ka puilam chu kok pirwa mai adoi zok tan chuan ti thei dang om to heklo
Beiron po ni se an ne anin ring lo po ni ma na le mei khup zul in anin zui chuak ve ngal boka zanria ka nei lai chuan a dan pa ngai te bokin ka pa chuan ka thil ti dan chu tha ti thu te fing min ti ziale ka ti tur dik tak ka ti thu te soipa chuan min han fak luama te te lam hoi chuan te nang po hi angeti ne lo lu to mai don em ni a han ti chuan te zak lutuk chu mu theina biang ron sen hlar thelo mole va pi mai ka chak view na in na za na ka ti pun bel sakle donin ka rasi chu ba ka kanu le pa te ma nula han pi chu zak theilo min ti lutuk palang choi kham nu rei vak lova chuan thla turin kanin zui chuak le ngal nak boka karlawa anin chukan thlengani ngal mai voin chu hun nuam takani min soma wangin kalome te chuan atia min ngai poimo wangin keima zok hi lom thu sei tur chu nang chu om lo la chuma nin ka kal ngei om sia kati ve boka tinge voin khan pi phungi ti khera phungi muto em ni te chuan min zota muto chiange voina kanin chunga ngei phung ka mualom a mel te ther thur kha phung chia kalau tia rul tha teu in tinge ya in la trong kam thiam vel hle mai nui pa in te chuan ati le a rul tha ti khanin me don riau in ka ria an lo in me tak bok nen voin chueng ki ma khang kalom tak zete o kan ti le a thei phot chuan i tan ko reng don alom ani kalu san mai ang cheo mutui o te chuan ati ta a nang po le mang tha le kal ngal mai ka tuma ai ka du lo mang tha ka du lo in mu to ngai lo tur ka nang e mai te chuan ala ti ram avan ho mai tak sorry lutuk mang tha le lo si mutui suk le katita a nui deuh sen chung chuan anin lam chu pan nga la